Bawihte lukhum tur bawihte lukhum tur an thlang e eh bye bye aw eh vawiinah bawihte te nen hmun hrang hrang kan fang kual dawn a chhura chi rawt lung te lung phei pawh tial te lam sial puk te leh hmun hrang hrang kan fang dawn a ni helai hi farkawn. Khawchhung mual veng maw helai hi mual veng a ni a henglai hi vawiin hi march ni 26 2024 thawh leh ni a ni he lamah hian kan kal thla dawn a mual veng thla ah hian khutah chura churut lung lung keipawh tial vel kan kal dawn a ni umm bawihte ho in Farkawn lam family group outing family outing kan nei dawn a ni vawiinah hian helai hi aw Farkawn damdawiin aw a nih hi aw Farkawn damdawiin umm a hmun a tha khawp mai lai hi a rem rem pawh a rem khawp mai. Hei hi kan chhuk thlakna kan lo chhuk thlakna lam a nia chuan lah hian motor kan in tan a lai kan park a hei hi Lianchia ral ven buk an tih chu a ni Lianchia ral ven buk Lianchia ral ven buk a ni. Sawmtluanga chu hei a muhil leh ta daih mai helai hi hei a pin a pua a a muhil leh daih tawh a ni bawihte chu he themthai nu mawng tawlh te an buaipui vel hei Chuan thlang lamah hian lungkei phawthial lungkei phawthial a awm a chu chu kan zuk pan dawn a ni. Kan thleng dawn e lungkhei phawtial chu helai hi le lo lang e lungkei phawtial tih an ziak a ni hei helai hi. Hei far hnah te thing hnah dang eng eng emaw in a tlak a tin lung hi lung hi a khi chat nasa bawk a hriat a har khawp mai bawk a thil chhiar tur chuanin chhiar thiam a har deuh hlek tawh a hei dan an an phiat fai a hriat thiam a har tawh ang reng khawp mai thil inziak umm a lo eng eng emaw chu hei a inziak a la hmuh theih zeuh zeuh mahse lung hi a khi chat nasa tawh khawp mai a. Hriat thiam hleih theih tawh lo a ni. A lan theih dan ang angin kan en ang. A hriat hleih theih tawh lo a ni. Thil inziak pawh hi a fiah meuh tawh lo. A khi chat nasa lutuk a henglai hi lung hi a kak a a kak a khi hei heng vel te hi a ni. A awmzia chui thiam har tan deuh hlek te hi hei eng nge ni seki ni awm tak tak te a ni tun atanga kum nga kum sawm velah phei chuanin chhiar hleih theih a ni tawh kher lo mai thei a ni hei helai thil pawh hi. Umm kha kha ni deuh mai e ah helai hi chhura chi rawt lung. A ni a khu lam atang khan kan rawn let chho leh a lungkhei pawhtial atang ka rawn let chho kha helai hi lung chhura chi rawt lung a awm a ni hei hi thla te kan han la leh anga tihian hei hei pawh hi a chung an lo khuh a rangva in a ban cement te a bang rawt in hei a railing te an lo siam a. A tha khawp mai umm umm helai saw thla an la huai huai mai chhura chi rawt lung helai hi an lo ziak leh a umm. Hei pawh hi khawmaw aw ka la chiang lawk hei pawh hi a ke deuh tawh a ni maw kha khalai kha chhura chi rawt lung hi aw aw e bawihte pawh a lo harh tawh alawm bawihte bawibawi helam hei bawibawi e phing thleng a che a rawn harh tawh a umm a pawi tawh lo e tichuan. Aw hei hi a nih phung chumi ta a ni a mum ah tlem in a mum tha vak lo a phek deuh a phek lam deuh zawng a nei deuh a tlem in umm. A lo keh deuh tawh a hei cement ten an char deuh nual a ni umm eee bawihte pawh lo harh thak tawh khawp mai aw a pin a pawm a hei a pheikhawk te an suih tha leh tawh a umm aw bawihte an chhir a chhuat lung a khawih ve ta aw bawibawi aw bawihte an chhur a chhuat lung far kawn ami. A khawi e bulah ding e umm farkawn thlan mual kan thleng e a nalh khawp mai in ang thap mai an rawng hnawih te hi farkawn thlan mual nalh tak a ni hei chhungte thlan te kan tlawh dawn a chumi pah chuan thla te kan han la a ni nalh reuh khawp mai hei. Aw Lenlina piah ber aw a nih chu a inang thap mai a rawng hnawih hi aw a nalh khawp mai. Rawng in ang vek an hmang a hmuh a nuam khawp mai. Taite thlan chu maw? Aw. Khu khu tlai mi chu khu tlai mi chu ni. That that mai a thlan hi umm nalh khawp mai hei thli a thaw a eee kaih a rawn thaw khawp mai umm. Aw Lalchhuana kha tha siama channel neihna kan kal dawn a helai chin hi motor thlen theih chin a ni a hei an lo ti zau a a laiah hianin hei thil lung lungphun an nei a helai atang hian kan rawn chhuak chho kha a ni a. Helai vel hi Chawngpui ram a ni tawh awm e chuan helai chawlhbuk te an lo sa a Thasiama seno neihna tlang kan pan dawn a ni an kal ang thenkhat an kal thla tawh a tihian an kal dawn a ni thli a thaw lutuk a hei a bung vut mai lampang te hi thli a thaw heuh mai a ri hrup hrup mai thei a ni umm khi a filawr a maw khilai khi maw chuan helai hi an lo hal kawlh vul a khu khulai khu danan. Thasiama nau lunglen tlang a tia khulai khu khu aw a filawr a ka zuk kal ngam angem aw duh leh let pawn lamah ka kal mai thei a ni e hiau khi khi lai khi kan group member thenkhat chu an lo han thleng der tawh mai khi. Khi lai khi khi e khai. Chan chhuah te aw Isaka te an lo han thleng der tawh mai umm umm le kan kal ang kal ka rek a. Tah hian an lawn chho a khi tah kham pangah lawn a ngai a keini chu lawn lo mai ang aw nia helai lawn ve lo mai ang aw kham pangah aw a kawng pangai ah kan kal ang kham pangah chuanin umm kha kha chu mipa the thawh tha lai hlang deuh tan lo chuanin a chi vak lo e lamah hian i kal zawk mai ang helai hi chhoh euh a ngai a nih hi i rawn chho thei ngem thei ang maw in fit i nih chuan i rawn chho thei tur a ngai ang e khalai kha lungphun a awm a bawihte e khai bawibawi helam. Aw bawihte pawh hei Thasiama sano neihna a kal dawn a pin a puah a khi le Thasiama sano neihna chu le khi khi lai khi kal chho a ngai a ka lo paw dawn mi keimah aw ka lo puang e bawihte hi ka puang a chuan ai keimah kan puang. Ai ai reng tawh mai ni. E thli chu na hle mai a khu rawh khu rawh. A puak puan khan. Paradise te hi tah hian rawn beih tur a nia tiraw. Ui he den lutuk a hei vlog chung chuan. Paradise te hi tah hian beih tur a nia. Khi an pafa in an inpuah a ah kan comment a tlang khi a sang a nia ui ha hei tlang kawmah an awm a an pafa in. Oi. Aw thlir e a comment char char rawh a tia ka comment char char e. Hei. Anu comment thiam dan hi chu. Vaite leh a pa. Thasiama se no neihna tlang pawng ah an biru a ni hei. Vaphai khua a lang un a hetlai atang hian ngaw rawh hei lawk khu tlai khu chawngtui chawngtui phehna hi a pi leh pu aw hei an chho leh dawn a ni bawihte lah a rak tlek tlek reng mai bawk si. An sai kur kur chu. Aw anu hlau tih saw pawh saw saw thlan lo in lak nasa tan tlang lang un in saw tang tlang i tla a tla hlauh nge aw khana khaw van pe to kha bawi bawi a duh lo a hlau Hei Thasiama pawngah bawihte te chhung an awm a khi khi tlan a nia khi tikhian rantlang kham rang sen bu mawi run lo belhna bawihte a thli a thaw lutuk a khu a pa nen an chhuk leh ta daih mai a ah a thli thawh ah hian bawihte a awm hlei thei lo a. Hei anu lo kal tawh hei Bawi bawi anu hei anu. Tlang chhip ah khan thli thawl tuk a thaw hlei thei lo a maw? Umm fir a tui kan kal dawn a hei motor thlen theih chin kan in tan a umm helai hi ka rawn chhuah chhoh na a ni a kawngpui atangin a hla vak lo a kawngpui atangin kem khat a tling ang em aw kem khat pawh a tling lo maithei hei hi farkawn rama fir a tui chu ni ta a ni farkawn lam fir a tui hi chu cement ten an zut a an ti fuh lo deuh an ti deuh a mahni pawh hian an lo ti fuh lo deuh in an insawi a a ngai ang ang khan lo awm se tha zawk tur a nia an tia hei vaphai lamin fir a tui an nei bawk a. Hei hi farkawn lam fial tui a ni a an en ve hrim hrim dawn a ni. Cement ten a khuap a cement ten an lo zut a chuvang chu ni awm e. Hei hi. Kan in la veng e. Bawihte pawh fir a tuiah a lo harh leh tawh e. Lak ve e bawi bawi hei Sawmtluang. Ah lo hawi e i nungchang a va la tha ve. Umm hei tam alawm chhang ka ei bakah khan rice cake ka ei a maw chuanin coca cola kha ka in nual bawk a no hnih nge no thum umm kan chhuk leh dawn tawh e. Lam sial puk kalna helam hi a ni motor thlen chin motor thlen thei chin chu hei kan han thleng leh chu nia umm bawihte ngati nge bawi bawi hei eh lam sial puk ah kan kal dawn alawm ate a pi puak te kha i duh lo a. Motor hi lo ma buaipui. Malsawm tluang a ho in lamsial puk kan kal leh ang mahse motor khalh ringawt hi a buaipui hei. Umm hei hi kan kal rawn kal chhuahna kha ania ka rawn thlen thlakna kha ania chuan hei woofer te kan keng a kan play kan ri hut hut mai umm. Hian he lamah hian tlak lamah hian kan liam thla dawn a ni aw hian tah hian thawm in chheih hi ih motor englo ah khan alo va awm vel lawk teh stick kha hei hi an lo ziak a tah hian hei ka thla lang a. Mahse kan ti mai nge a lang chiang thei ang em aw chhiar hleih thei ang em aw heti zawng deuh te hian kan keng anga a phe tlat mai a zawng te hian thei ang em duangin a chiang thei lo umm kan thla hian a a englo a ngai dawn a ni ah tihian bawihte nu nen. Kan kal dawn a ni. Isaka te thian dun hi tan a lo awm dawn a, an ni chuan kal ngun tawh a. Umm tah hian lam sial puk kan zuk en dawn a ni. Lam sial puk chu kan thleng ta. Kan thleng alawm hei a chung hi ni mai a e e ni lo a nih chu hei lam sial buk lam sial puk te ni mai rawh se a hma hruai a hma hruai a ni ta a hei lung hi awii aw ngawi rawh aw saw bawihte pa eee aw. Puk pakhat a ni ve mai. Hei Lalpua. Kan kal zel ang. Aw hei lam sial puk chu kan lo thleng dawn hnai ta reng mai a. Khi a kham ko vel te khi khitiang ah hian puk te an lo siam ta a ni. Lam sial puk a ni khi eee lam sial puk ah hei kan kal dum dum a ni an vaiin aaa nei ve ta hei malsawm tluanga ke malsawm tluanga sai lo a ni lam sial puk ro. Ruhro te leh thing te hi humhalh tlat a ni a. Ka han luhpui dawn a mi? Aw han luhpui la. Ka luhpui lo pawk ti la chu chi. In thloh hlauh ange aw. Um thloh hlauh lo a. Thlamuang takin engtin nge an lo zal theih? Khu an kal ve a midang te pawh. Bawihte nen. Bawihte nen lam sial puk ah kan lut dawn. Aw lut dawn. Um. Mahse a puk ah khian awm tam theih loh tawh. Aw. Lo chhuk ru le kan lo lawn ve nge. In dawn chhuak phawt ang. Chhuk leh phawt sawi phawt la. Aw lo lawn. He zawng te khi a van zeih zeih mai. Ka pamawi te pa fa pawh khi hei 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 an tia ka pamawi i kalna chiah kha en rawh. Ah an ti umm. Tunah hian lam sial puk ah kan aw kan lut ve dawn a umm kei pawh ka lut dawn tho hei a pa nen an kal hmasa a awi ka lawn dawn lo aw khi nau pawt chungin lam sial puk ka lut a ni. Eee khai aw bye bye aw kei ka rawn lut ve ang kan rawn ka rawn hnaih zel dawn a ni ka va hlau ve. Anu khu lo kal ve dawn Bye bye A hlau leh lo maw Hei kha chhak lam ringawt en a tum leh kha Hei aw ah a hmel te hi tha veuh veuh a nia Hei ruh ro a ni Thla kan la dawn mi Aw hei. Ka rawk ve ruh ro langin an pafa in thu rawh se lo thu lo thu mawi rawh se. So anu aw aw ka la hei hi lu ruh ania pakhat chiah a awm tawh a zawngin an lum zo an tia leh a kal te ho hian an lum thla thin a tuna an humhalh tawh hnuah hi chuanin hei pakhat chiah hi an humhalh thei hram a ni. Chuan hei hi ruhro te an ni hlawm a ni hei ke ruh te a niang chu khing khang ruh te a niang chu tiraw eng eng emaw a nawi tawh hlawm lutuk tam khawp mai aw tunah hian kan chhuk leh tawh dawn a hei a pa nen kan. A chhuk pui a ni khi aw a rawn hawi hram hram ka bawihte pawh. Bawihte nen thla kan la dawn a kan in selfie dawn a chhan chhuah a lo tel ve ang aw helai ah hian aw e khai hei kima te pa fan lo lang bawk e umm e kan lang nasa lutuk aw lawk aw. Umm tihian kan lang zau deuh ang a nu te nen Bawihte khu aw kan lang zau deuh e umm khu lai a khu Ka hmai chu a bial hle mai. Umm khu lai khuan a pu te ho pawn lang an awm a kan ti lang ve ang aw khu khu lai khu aw an lang ve e. Lamsial puk kal haw lam Bawihte a zai a nih chu a pin a pua a zai rat rat mai helai kawng phei hi chu nuam khawp mai. A zal phei raih mai a. Tichuan kul sur se tawh. Nia heng te hi nalh reuh khawp mai. Enge kan tih kha? Enge kan tih kha he mau te hi mau tho thek aw tho thek tho thek nalh reuh khawp nia chhinchhiah har khawp mai a. Tho atang khan chhinchhiah mai ro. Tho thek tho thek tho thek. Hei pate huma pawh hetlai ah hianin a lo awm mek a ni pa a dah hi chho dawn lo mi hei em em lam thuam thum peng kawng hi a chhe deuh a mi kawng hi chhe deuh a mi a aw hei hi lam thuam thum a nia hei hei khitlai mi khi a te ber a nia maw lung awmna bul khi chuan hei hi a pahnihna. Hetlai hi a pathumna, a pathumna ah kan lut phei ang. Welsia thlang lam hi la la, he lam hi Phawthira te riahna kha, Phawthira te Kumorian riahpuina kha a ni lo, helai hi. Keimah Phawthir, aw helai hi. Hetlai hi Pathira leh Hrangchala, Phawthira leh Hrangchala riahna a nia. Chuanin hetlai hi tlai tlang hi ramhuai ho in aw huai aw huai aw an tihna a nia. Saw. Aw an hmuh luh na dawi aw dawi aw khu khu kan Kung awri hnuh luh na kua lai hi a ngaw ruih mai hei kung awri kung awri puk kung awri hnuh luh na puk kan en ang. Helai hi an tih nih chu kan en dawn a ni umm eee kaw hul mai umm helai kawng atang a rawn phei a kawng sir mai hi a ni a hei. Khutah khuan a lo kaw thu a tawp ka hmu thei tlat lo mai. Bawk vak ilang chuan kan la bawk vak lut zel ang a la kawt thuk khutah a kawt thla ve rul mai a tawp chin a hriat mai bik loh camera ah hi chuan a thim ta a a hriat mai loh a aw a thuk ve kuk a ni hei hi umm a thuk zawng hi. A hriat mai bik lo a ni. Dana, a thuk zawng hi engtia thuk nge? A hriat loh maw? Tiau a chhuak an ti. Tiau a chhuak maw? Hemi kuai hi maw? E, tiau a chhuak e va mak ve. A chhan chu kan en chiang a light nen a la kawt thla rul mai a maw? Tiau a chhuak an ti. E. A thuk zawng a sawi theih loh. A thuk zawng a sawi theih loh. Uite uite var a kan kal thlak tir a tiau a kal chhuak hian ti. E uite var an luh tir a chuan khutah tiau a chhuak daih a e a mak ve mai mai a chhan chu kan bih chiang deuh a a la tawp mai si lo a maw a la kaw thuk tam tawk hi. Aw nia helai ruam helai ruama ruah sur tuihawk lo kal khat ah hianin helai ruam a ni ta sia maw a lut dawn a hawrh lut ngei ngei dawn a chiang a umm chuvangin a tlin lo a a khuah bawk si loh chuan a kal zel tihna a ni lei hnuaiah maw aw a lo awm ve tho mai a mizo pi leh pu hun a thawnthu ah. Aw khua vang ho khua khua vang ho khua aw luh thlak na kha ni ta ni maw hei hi aw kung awri khua vang ho in an luh pui na kha ni ta tawh vawi te aw bawi bawi umm umm e a tih zia e kan duh tawk leh mai dawn em nia aw tiro le ti hian far puk kha kan la kal thei ang em. Aw helaia kal phei zel hian far puk saw lai sawn a awm a chu chu far puk lampangah kan kal leh dawn a ni. Sawmtluanga pawh kal ve zel mai. I light kha nga tinge off lo a. Thla sarih mi lek a nia. Thla sarih mi lek a nia la kal ve zel an tiraw. Farkawn leh chhe vela Mizo pi pu te sul hnu thil ah chi hrang hrang a tlawh nasa tawh hle a ni. Umm le. Farpuk lam panin kan kal leh ang. Aw le an chhuk thla hlawm tawh a hei hi kan lo chhuk thlak na kha a ni a chuan helaiah hian motor kan dah a hei link road kal thla zel kha a ni a chuan helaiah hian kan peng thla dawn a ni. Far puk kalna peng a nih chu umm lai hi chawlh buk an lo sa a nuam deuh mai hei awi malsawm tluanga hian far puk a tlawh ve leh dawn a ni a lal ropui si a an buaipui luai luai mai a ni umm hei helai hi far puk lo inti kulh mai. Helama chhuk thlak tur hi a ni. Helai hian an lo ziak a Art and Culture Department in hei umm Parpuk ah kan kal dawn aw ka la tawh e umm umm Parpuk ah kan kal dawn aw a bir thla nghal vat mai a. Farpuk kalkawng chu a bir nghal hle mai step an lo siam a hei aw e a bir ve e khai umm khu Farpuk farpuk. Umm farpuk chu e lo a va lo hnai ve farpuk e farpuk hi ral tlanna maw a ni a an birukna hmun a ni maw. Kal tlang theih na awm thin chan khan a awm a, a chunga hnuai atanga uai thlakna chan theih vek bawk a, tiang chuan lo awm thin a awm. An lal an lo chuk ruam aw. E eng ho in eng. I Fanai ral len khan maw. Fanai ral len in. Fanai ho kha. Umm aw. Lo bih ruk velna hmun te chu nih chu. Aw. Aw. E Fanai ho bih rukna mawi lai hi. Aw. A nih chu far puk. A nuam phei ruih ruih hle mai a. E khilai a thing chungah khian tarang chiah khian uai thlak a kal thlak tur a ni thin a. E. Saw chiah saw luh phei theih na nia. E saw lai kua saw maw? Aw. Tah sawn lo tlang a ni. Oi bawihte a a rawn dak nasa lutuk bawi bawi. A pi chi pi in a pua a. Nia mi mi video ka hmuh pawh khan fur deuh lai chuan tui a rawn per thla sung sung thin kha an ti a maw? Umm le kan phei ve ang far puk a nih heng lai vel hi puk thuk tak chu ni lo a lung ko bung hnuai deuh a ni deuh mai a amaherawh chu lai hian fanai ho bihruk nan lo hmang a heng lai hmun hi chuvanga lo hming thang ta te pawh chu ni awm e he thlai lai chu lengkir ti rawh lengkir ti suh lengkir thla e khai vat thuk ve e khai ngaw rawh aw ka camera hi a kan ti sei ange hmawlh hi kan ban phei anga aw aw umm a thuk thla khawp a sang khawp mai khutah a ni umm aw ai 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 ai. Hei hian min lo pawt char char a hei umm phakar reuh khawp mai. He tui chu la far deuh tho ni hi umm kan phei tlang ve ang far puk umm umm far puk far puk. Umm e saw thla te in lak e. Bye bye. Eh, i va la hawi har ve. Oi bawihte hi. Umm. Aw aw e tura hrai an tum a helai hian an tawm tlat sia an luh chhuah thei si lo a hemi puk an tawm avang hian an luh chhuah thei si lo a khilai atanga uai thlak khimi sawmi thing zung atang chauh a uai thlak saw kawng awm chhun a ni sia. Chumi a uai thla thla chu lo kap miah miah mai sia. Aw tih ngaihna awm si lo a. An tui in e an tui in kha tur a tha. Chuan engtin nge ni ta zel? E an tawmna puk tak kan en ang far puk. Panai ho. E tuna mi ho kha chu chetna vel mai mai kha ania a far puk taka chu an tawmna tak chu helai hi nih chu kan en ang umm an tawmna puk far puk taka chu kan en dawn a ni e khilai khi ni maw e nih khi kha lampang kha. Aw a la ni zel. E e khai a la awm phei vek mai a ngaw rawh aw ka zuk en lawk kul atang khuan in tawlh tha palh ange a den em mai e khai a ni saw a la phei zel thei mai a saw lam thlengin umm. A nih saw. Samtawn par a nih saw saw. Samtawn par a. E helai a sen te hi maw. E a nih chu. Helai khan Lalnu thu rukna Fanai ho Lalnu e en teh ang. Ka lo lut ka lo chho ve lawk aw. Ramala Chereu lo a. Umm. E helai hi an an biruk na puk ber maw an lalnu thu ruk na maw e mahse zau tak chu ni lo a ni maw umm a nih hi khawmaw chhan chhuah khilai hian chho teh a tawp thleng khian. Han thu teh tah khan le umm eh chhan chu a chhut thu khar mai aw e tha e umm le la chhuak rawh le umm umm far puk ah far puk ah kan in selfie nge. Aw. Far puk ah ka in selfie ni tunah hian ah. A let lam chu in selfie chung hian kan thla kan la ang e. Umm ngaw rawh kan la ang e aw aw ka la e aw bawihte a spiderman ang hian an thlawk dawn aw. Hian zawi zawiin kan let dawn ni. Zawi te te in kan let ang. Aw midang lo nghak bawihte te ho lo nghak ang. A bel hle heng lai te pawh hi tawh mi an kal tam an kal ngun ve tawh tih hriat mai. Tlan dut dut a chhan chhuah i chil khum. Oi lo kal leh ang. Umm puk ah kan lut leh ta puk chhungah umm thing zung karah kan lut leh e a puia pangin kan kal thei vek tho a ni tu te pawh hi umm ei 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 ka ke chu kan tih huh hram chi le camera lampang hi ka ngaihven deuh bawk sia aw aw ka lak sak e. Thlak mawi laiin kan kal lo alawm. Tam khawp mai. Enge duat te. Lei hi thawm vel hi chak vel hi. Ka lo ang tir a tlei mai kha maw. Ria chak tlat a lo. Tum thei aw ka chhan ha. Thaw chho leh nghiai nghiai mai ang aw. Hi chuan a zo tawh tiraw en tu. Umm e kan en tam khawp mai. Ani dang ai mai ang pian kal te chu. Umm tawh lo mai ang a tlai tawh em mai. A tlai tawh em mai. Chengkawl chu khawrh tawh lo mai ang. Kan chho leh tawh dawn a ni step ah step ah kan chho leh ang kal hmasa ve tawh la tha deuh in keng rawh aw che miah lo in keng thei ngem a va cool ve nia le keng chho le midang zawng zawng in background ah a lang tur a ni aw. Tunah hian far puk atangin Kan haw mek dawn a ni. Dar engzat zo zai nge pawh kan hre tawh lo. Hei a puia nawiin khitah an la kal zel a ni. Kha min rawn khawng che su. Kal rawh. Kal ta che. Aw. Hei ka padan te a ni. Hei bawihte te an ni. A pi chi pi nen an kal a ni. Hei hi bawihte pa a ni. Khu tlai khu mam te an buaipui a ni. A nu a rawn kal ve lo va vawiin chu a pa in nau a chhawm a ni. He khu tlai khu a pu. A pi pawh lang a ni khu. Ka pa Mawia leh a fapa a fapa duat ve em em a fapa neih chhun ve em em. Nen an lo kal ve a ni. Eng tak ang maw kan video chu a tial ruai mai anga su zut zut anga en theih loh hi a ni mai anga a va buaithlak dawn ve aww. Lo hram rawh se. Lo hram rawh se kan camera chhia chu a pawi khawp mai. Pawi tak a ni. En chi chu kan en zo ve aw khaw rawn hnai a ni. Kal zel dawn ni.